Sterek Judy hi kumsom pakwa chawa upa Kurdish fighter ani a. Sipai thuama in thuamin silai mu le silai magazine te Russian siam semi-auto rifle Kalashnikov ahum ran bok. Anaber chu miswal tha anirengot mai ni. Amel adoldang dewa han en mai chuan ral matong le IS firfiak te bei tu mi paruk chuang fe that to le mi tam tak hliam to tu ti a hriat hau lo. IS firfiak te ngai dan le pomdana chuan indona hmuna hmeichhe tha ni chu thilza thlak le andu lo ber ani a. Chutianga hmeichhe tha te chuan an thi nuwa po hrem hun directin an tlang hal wang ani ome. Hrem huna mi tlem zong thon lut tu hmeichhia kani hi ka in chuang ve viawani ti in fiam thuti tak dawin Judy hian dawik palai te chu ashil ani. Sterek ti hi Kurdish Stronga RC tina ani a. Kurdish hmeichhe sipai pol zinga basin ron eng chuak ti te point asoi theyang chu. Hmeichhe branch big hi fighter sanga chuang ani a. Kumsom pariat tanga somni panga borvel ani tlang pui IS tukdai ani tumle Rojava lak let le ani tumin Hmeichhe branch hau hian mipa unit Syrian Democratic Force SDF hawin ral an bei ani. Sterek Judy hi Derek Khomi le sa Kholian lem lo tak Rojava thanglama om ani a. Kumsom pathum ani in achung te phal lo chungin Kurdish military school hi azom ve a. He school a hian kumga chung don chu training le political theory te anzira. Kumsom pariat antlin nuwa sipai nun chan fam kim chu anzir chau ani. He training na poimo ber chu psychological rilrulam cher riam masak ani a. Meichhia te chu an mani inven dan tur te ral beina chet lak dan tur te baka maltaka an om atul chang po a tuma rin chan lawa mani a rau in rel thei tur khopa rilrupaw khau nei te ani a. Heng training kan nei zong te hian mi parau rel na hnuaya le obbe na hnuaya kan kun vek kher atu lem lo zia shia thiam na thuk tak min nei tirani ti in Judy hian asoi ani. Kurdish hau hi Syria a minority namte zok te zinga lianber ani a. Rampum population a po 10% lai an o ani. Kovel puma Kurdish mi nuai zathum somnga borvel an omachut ani bok. Historical Kurdistan region anti taki chu Rampali, Syria, Iraq le Turkey te karchea om ani a. Heta hian Kurds tamzok chu an cheng ani. Kurdish nam hi conservative community lian tak pakhat ani a. Chumi omzia chu ma sang kaldan phung thlak lem lo nam ani. Heti chung hian hmeichhia ten zalen na anei zawle em thunga minority dang tenen te khin phei chuan hmeichhia te an thang duang filor lak ani. Sterek Judy chuan in lak ran hinwam ka ti a. He ka omna kamishli a hian ka hlima thlakata dollar zahni ka hloa ka du tok viawani ti in asoi. Dollar zahni hi he thu kan bo sei lai chuan India poisa in cheng si khat le sanga le zahni borvel ani. Kamishli atanga thanglam kilometer samkwa a Al-Hol refugee camp part 1 lama kan soi Fatimai omna kha oma. Fatimai chanchina deubi kanin sorbina wangin he kem nun phung buruzia po kan soi man lo ni kha. Tunai hanbi chiang don te ang. He kema mitang meichhia te hi meichenaran ani haulova. He muna hian IS firfiak tele annu puite tan reserved mun hau bik te a omvele zela. He reserved lai bik hi mini caliphate. He kem chung bi karorel tu le op tu te po anti hialani. Heng mi te hi ultra conservative anti mai Muslim dan le dun firzoka kalpui du tu te anni. Heng mi te hi group li a intrensomin Muslim dan Sharia chu fir takin an kalpuya. Heng dan bo chetu te le zom du lo tu te chu na takin an remvele chong thin ani. Meichhia te chu an puan in atanga an cho in hijab anti lutuam na a an lu an tuam nge yanga ya nikhata voinga tong trai te baka Quran le Islam dan te thataka an zom angai bok hetiang ti theilo hau chu an ti hlum fo reng ani
the week palai ten he mun an tlo ma thla po hian hmeichhe naupang kum sawm pali mi Azerbaijan khochuak chuan he hijab dan lutuam tura thupek chu azom thawak lawa a hnu dewa thia chhar ni in a ngong ru hmun lia atliak ani hemi chungchanga ama ringtnu anzo chuan atluk sualna a ain so hlum ni in a soithung hemi kum October thla po hian hmeichhe pakhat chu chema voisom paruk lai vi ani hnuwa athi ani Syrian hmeichhe pakhat po Kurdish nena inzomna nia an hriat awangin heng hmeichhe rual hian an lo vitlum to bok ani heng ho zinga hian Russian mitang te hi an ro thap zuala khang group li kan soitak te kha an thu hnuaya an da hne hle ani group tin te hian in rel bol na dan an nei chewa khansa groupin nun dan phung tura an ruat thuam in belte sa khuana serle sangzom dan tur chungchang dan siam te chu an keng ko bika asaish groupin man ruale ral thuam kol ruk chungchanga puan in dap chhuah na akha tokin an nei thin bok group pathumna Zaid El Bennett te chuan Islam in kai shwaina dan le serle sang te midang te rin na a tu le zirtir tu te an ni a in shemna le thitura thiam lo in chantir na hi group li na te hian an keng ko ve thung ani soitawngin heng mi te hi Kurdish mi le sa te an ni lova Kurdish hawin an man khom ke ma an da tak te kha an ni a tanina le zel po in kai shwaina khau tak amita nga ten an lakkeng ko ti na ani ber ome hetiang ani awang hian mitam tak chuan he ke matang hian tlan chho an tum fawa alo bera mi som talin thlatin tlan chho an tum thin ani tlan chuak te pui tu le kong ko mu tu trafficker an vele zela heng trafficker ho hian ga te tham nan le tlan chuak tur te pui nan tlan chhuah tumte atangin dollar sin khat le sanga lai an phuta hetiang zat poisa nei a har sata wangin atam jok te chuan an mani thu in kongchin hrelo ma se tlan chhuah an tum ve reng tho ani mitang zinga mi pakhat Adela Shafik chuan voi thum tlan chhuah ka tum to a chum khat chu bang hung na lon liama tlan chhuah ka tuma ma se veng tu ten min manin min shwai let le ani NGO Red Crescent te kal tlangin ka chung te chu ka be pop to a ma se thil ti a har sa hle kem chung nun hi chu shemhun tluk zeta hreomani a he hmun atang hian tlambo wang ka du ani ti in asoi ani he kem population hi apung ve renga kumha saringot po khan no sen zaruk ngot an pian bel ani he ke ma mitang za zela panga chau mi pani ma se in thla pun lama thahnem an ngai viau te po aniange no pang te po kum som pathum atanga som pa ko inkar an ron ni chuan nupui pasala anin nei mai zel ani hetianga wang hian an pung chaklu tuk tur ve nan he kem thu nei tu te chuan mi pa no pang kum som pali chin chu juvenile home anda zel ani tang veng tu te chuan hetia an punzel awang hian he kem en kol le kho khir na po a hau tak sot hle ani ti in an soi heng an puan in te hi phuai loi tak tak deuh veka sak le kai te an ni hloma an bazar tual vel te chu atopin abol hlo em bok kotlai chir vel te chu no pangte tual chaina om chhun ani a heng an din hun han mu meu chuan ka khongai ang reng hle a amai ro chu khang hmeichhe to khir le kalphung thlak du lo hawin an kutrang pali min mu wa nu chuan kalai natna le khongai na po are vek thei ti in the week palai chuan asoi ani he kutrang pali in mu hian om zeril zok aneya chu thu nei na le ne tu entirna ani a ISR in om thlat tau te pe chuan an rin na le zirtir na kal heng tun lai na le in chopol na culture ti chiat du na le chumi ti hlotling tur chuan an beizel don ani ti entir nan an mangbok ani hemi om zia ni tabera lang chu man be le khung khomin om ma se an thinlung le rilru chete ma in atlom lova alhol ke ma hian an zirtir na chu al nung thahle ani an fa te rilru le ngai tuan a he zirtir na hi an tu zela pon lam mi foreigner kan ti te ron tlo chang po in
no pangte ron tlan khomin poisa an dil thina an pek du lo chuan tha an vo thin ani tun hma deuh po in guard pakhat soidan chuan Russian nu pakhatin tanin hospitala afa damlo tan damdoya dila an pek mai lo awangin a thin rim a ang na sa hle a in sum deuh hnuah po afapa upazok chuan guard chu ka that don che ti in voi tam tak avo ani the week palai soidan chuan heng din hun zong kamit nge ya ka hmu hnu a fatimai rilru le harsat na tur ka hrechuaka afa te thanlen nan he hmun adu lo zia te ka hrechuak wara ka khonga in kaleina tak zetani amai ro chu mitang hmeichhe pakhat a hming ka hriat lo chuan ka theihngil to lo turin a kutrang pali min hmu a lunga min vom pa in kalbo turin min shila he hmuna hian tu ma ron kala khovel dang chanchin miron hril turin kan mamo lo Quran ka zoma ala chu kan pathian ani Islam State adam rengang ti in min au khum ani ti in a soi kan channel a hian thu tha le ngai nom tak tak kartin kan da thina ilola subscribe lo ni chuan ilo subscribe ve ngei to do nia